ดูแต่ฉันกันดราไอโซลที่ดูแต่อินสวายน์สบายกันบูก็จะกันโปรแกรมฟินการลันหุ่นกันเอาเลตาตุนจุมาชวนนี่ปูPB Lalrinfelaคมนะหุ่นกันในโดนะอันนี้ฮีมิโซซิงา coffee company เนี่ยมันเสบียร์ tribal coffee ในตัวปากฮานี่ตุนจุมาเฮียนินให้อันนั้นหุ่นกันวักกันสิละอัน product เตกันคลีร์เฮาโดนะอัตบแข่งกันโปรแกรมเตมินเราคลีร์ปุยตัวรินกันโซมาเจ้ามาสายอินพูเฟลสบายกันบุกจะดูแต่ฉันเตคุณชัดตั้งเป็นเปกวานกันโลมาให้ zona รุ่นงานตบไม่ละมาใส่นั่งมาแค่ introduction หันนี่ละตัวcái hi PB Lalrinfela arang soi tong khan kan ya entrepreneur sang hi som pasari tang hen entrepreneur journey hi kan kalve a thil sang sang te kalau ti chho ve a ma saber phejan marcha te ka boi pui thina chuan an da so thing te kan boi pui chho ve le so thing po hi Mizorama a thei tui anga so thing thei tui siam chok ma saber le award te po kan tong hiala chung te po chu kalau nia chuan sang hi som pakwa han coffee tu na kan sayang hian coffee hi kan din chawa chu kan keima chanchin deuh chu ni a sarkar ate hna te kalau thok ve to thina chuan sarkar hna ka thona te kan ban sana chuan tuna chuan NGO te le thil sang thanga in mangin ti han entrepreneur lampanga in kan concentrate chhota ni ani tak chu ani chuan in khoi venga kho sangi ni ti chuan in indoor te hi khoi hmuna te nge cái hi chuam pui venga khosa kan ni a nupui fanau nen kan khosa a kan in puya kan khosa a chuan dor hi pakhat kan nei ve a cafe ang zong hian kan pui ve a chu MZ iwa hian kan nei a chu mei ba ka sublet kan ti a ke mani coffee ina midang ina an lo grab ve theinan hian ke mani khan cafe wa khon vek kha thei si lawa awangin khatiang khan tho pui sang sang te kan han nei ve a chu tenga chon bai len te kan tho pui a pui cafe sti te le in le kha ti te le cafe lulu te kan han tho pui boka khatiang khan mitin ina kan coffee all samzo kan lo grab ve theinan kha kan han tho pui dang po hai nei chau zel kan tuma tung kumpan mi som tel kal chu han tho pui chau te kan han tung ve le ni ani tak chu ani le he coffee zin ko nga hian ti mei ti ang he coffee industry zin ko nga hianin hem in mang tur hian tunge fui che a chon chu mei bak enril rupuin nge he tribal coffee hi si nia ke ma shim hi chu sayang deuh khan sang hi so pasari tang entrepreneur journey han kal ve roi kania I te tang entrepreneur ang ti hey business mindset nei sa hi kan ni ang reng viau mea ka te lai pon hei chung ko har sa taka lo selian kan ni na hian ni keima zirna turten apple te ka zuar thina te khan kong sir te ka zuar ve thina ser thlum te ka nu hian phai tang hian cha thinga te khan kan zuar ve lop thina school all chang hian khatiang sum don na lo tui chho kan ni wang hian thil tam taka hian min kai shoi na sem mea chuta chuan ni tribal coffee hi nia kan han khatia kan ti kwal na konga khan farmer te hian har sat na coffee bi ka hian har sat na lo tok na sem mea chuta chuan sarkar hianin khatiang nga khan coffee grower tan hian sarkar hian han boi pui na hi anei chia si lo nen hian le scheme tam tak om si lawa crop tang tak hei thai dang tam tak hi chu scheme thang hian an boi pui thina se coffee hi chu ngai tha a hlo ya chuta chuan farmer te India rama pasari na kan lo ni thina ma phei chuan sang kha zakwa som kwa kum phei chuan India rama coffee thar member pasari na te kan lo ni thina khami history akha ti tharle hi ka du ni chu mizo hi kan ram hi angai kan latitude kan tia asan zong hi coffee pon angai ya chuta chuan ni hemi history kle kan culture kha British hun lai zong kan lo ti to na khang khati tharle a kan khang ti thar diu ril rupo khan an har san ne te muin kan ma kan la chho ve le a chuta chuan kan zin na te an har san ne kan muwa enge ka ti ve theng ti ngei tu in thei patopin kan ngei tu a chuan sang ni som pa sari tanga som pa kwa chu research te kan han bei chho tana entinge kan tianga entinge kan kalpuyang entinge thang ti te khang sang business ina ti tur om ang sang kha kan zir chiang ve a chuta chuan sang ni som pan kwa khan keima pocket money nei ang tok tokin kan din chho ve a chu kan ron din chho dan chu ni ta phot nei ro se ane izin kong po ngai nom chho don ka sia ani le khoi mu na tenge coffee hi in sia ma chu mai ba ka raw materials hi apoi mo le a hi khoi tang in lang nge ne coffee hi tuna hen Mizoram food park a hian production unit kan nei a chuan head kan office tila dikang chu thuam puya hian packaging center kan siam boka I packaging le production hi kan da sang de unaka chan chu klema production hi chu klema nom noka tama wang hian kan da sanga
chuan packaging hi chu tle ma clean fai zo ka thila kala wang hian kan han da sang boka chuan coffee lak na sang hi kan han nga ang reng khop me a e khua hi kan han thopui ve na sa a then phei chu agreement sign pui te kan ne then chu han sign pui hlei thei lo te pok kan nei thowa chu ti chuan kan tum bera chu farmer ten keima ni tang coffee hi shal sela kainin payment te pe thlap thlapila ti hi kan du ni a chu payment te po hi a thei sham cho kaini chuan kan lak ni a ni lo pon atu ka kan pe vek zel ani chu a chan chu farmer ta chuan sum an don ran hi an production a kal rang hi an ni ta chuan rawatling bera hi chu tin lo ba a hetia kan hanin lak sak te hi an ni ta chuan an plan te an ti le tu te a boi vak pha vek zela kha kan hi di chuan kan du lo payment hang te thlap thlap zel thei ang tok in chuan kholai lung khuang zong hi chuan kholai lung te shipho te lunglei atang district lunglei khi khuwa tam ang ren khop me han soi don chuan chu bang chuan a district angin ti tameila lunglei district atang te chuan ni sapui lungdai le si phir atang hian kan hal la thina atang chuan kha mi khuwa kan lak da khuwa kha akum le lo nei that lo production lo nei thiat tum te po om ve a kan lak lo deuh te kan ne tiang khan kan ti ve a chuan hemi khuwa atang hian kan la tlang pui ani kan soi du ani le khami a kho in lak na ho ka extend in tu me extend kan tuma I pillar te po khan han be chho ve le zela ti hian kho sang an nei thakwa han she chho ve zela ke ni po hi injir chho ve bek kan ni a hei kum thum kum li tha kan han kal ve na chawal ni awang hian khoi khwa inge production nei tha lo ti la hi kan la she thui lu tuk lawa kan hen injir chho ve zela khwa chu han extend zel po kan du a chu ti ruang kan production capacity te po kan chut ve ro ngai tho kha oma wang khan shal na nei zong hne na han lak sakhi chu kan chak rolling kan la thei lo lai hi ke ni po shom hi kan ti ya lak vek sakhi chu kan chak le ni ti ati lama kalon se to khan mizo zi nga chuna mas beri ni kan chi a he company hianin ti chuanin I product shim hi khoi mu na teng impact chu a Mizoram pon lama te impact chu ne production hinia atir hi chuan Mizoram chunga hang kan han ti ve roi kum khat chung vel kha chu Mizoram chunga khan kan han ti ve a tam tak phei chu ni lo quintal thum quintal li vel kan han tiral ve a ma se tu na hi chuan ne foreign country hei New York te chuan mani khan New Zealand atang te miron cha boka chuan America atang te tiang khan engamo order tu hi kan nei ve nok zel me a pathian zara aron ngai hlu tu Mizo product ni anga ron ngai hlu tu te chuan India rama chuan mun sang Mumbai Hyderabad ti te Chennai ti atang te kan miron cha na sa thin boka tam tak chu ni lo ma se hei hian kan Mizoram product a hlut zia tilang ve a chuti ruanin khalaya ram sang andar ve kha Mizoram product kha hlu me ya chu wang po chuan ke ni po kan in chuang ve le thin ti kha kan sei tak chu ani le nang mani coffee bi khami tribal coffee bi ka hian in siam chua hianin hemi a coffee ti chiang tu ami zia le athum dan bik te hi om kaloringa kha kami han soi sak le la te ke ni hian ya trade secret kan ti thin hei ei tu siam chuan kan nei zia thina chu ta chuan ke ni po hian kan han nei ve a chu a roasting technique ka hian kan in ngata ke ni chu kan coffee hi hei chandagiri variety ania I Mizoram coffee ti variety hi le selection nai nei pon om boka hemi te pan hi 100% arabica coffee beans an nia roasting hi uluk mai hi nga ya achan chu an sensitive lu tuka chuti rualin khovela coffee thaber chu an ni hau lo me ya ma se chuti ron tu na hian in khovela ranking a hian top 13 na ani meka chuwang chuan a chhel lu tuk lawa a tha zok ti la di kang chu chuan khata khan roasting technique hi kan nei ve a chu ke ni hi chuan slow roast method kan manga chuta chuan a technical zong ha chu soi lu don chuan soi tur tam lu tukanga a se slow roast method kan manga khata khan a sweetness te a aroma te le a khami a oaky flavor kan ti niang chu khang kha po chok tur khan thei patop chu kan han chua ve khatiang khan kan ti ve ni ani tak chu ani le he kan hu hi ti hian hei ain tlar thut me hei hi in la tlang zar tur ni ten kan lo she hei soi fia thengem nia kan hu hi hei kan hu ang hian nal thiu khop me hei thei ang tokin design te po kan chua ve a kan han sem to na phei chon international standard ani ten min ti sak ve thina kan lom em ya a packaging ngat po hi Mizoram tan chon ma son na ro pui tak ni in ka ria a ke ni ai mai na Mizoram tan hian chon a packaging a hian a hnunga hian Mizoram own product Mizoram own brand kan ti kherani om je chu Mizoram ta ni ti kha achan chu hei hi foreign country te la thleng don ti kan ria chu wang chuan Mizoram hi vorlar hi kan tum em mai ni chuan hemi
kan product ah hian instant hemi hi instant coffee kan ti zinga mi ania chu premix kan ti ang kha ni ta ni tuilum a han leya cho a nok nok a han in mai thei khan ta a bigin traveler tan te hemi man mo chi tan te le office a te le hemi marta sang te han deploy kan du a mi malang zong te pon le thein kan tianga chon a price apo hi kan competitive view maya I mi na an lei thei tur ang tok hian price te pok han set ve sam kan tuma Mizoram product hi a tau tur kher tur ni lo ti lai hi kan ro pok kan da khop maya chuta chon hemi a engzok phei hi chu hnunga engzok phei chu pek khat cheng som hi angina kaldona set pek khat ha chon adum jok hi som thumina kaldona chu wang chon tau takani lawa pakhat jok hi a flavor hi classic hemi coffee pa ngai kan inang hi ani a chuan adum jok hi chu chocolate kan tia chocolate flavor le e khatiang kha ania chuan pakhat kan soibel du zau chu I kan research na kan sei sual ngem phe chu ka strelo kan lo sei sual ta ni chuan I mineral correct shelo ta ula thavia wanga ma se kan lo research ve fe a kurtei coffee mang ma saber ese packing ang zong chuan hetia an cho ang me hi chuan mang chun tama ka fe ang chuan ma se ese packaging food ang zong chuan mang ma saber ni hian kan in share a chu kan in chuang ve a jagari hetia blend lu tur po hen research kan be sa a chan ju jagari te chu kurtei te chu cho ral te lo hara tu ya khan chuang chang khatiang zong ha enti kan tiang ti kha kan zir chiang na sa chu a India ram ang zong pon jagari hi ese coffee blend anga mang sa ber ni kan share ni chu ko kan sei zau dun ani tak chu tunan he kan hnung kan mu hi enti carbon vel ange I kan in thayang mi puinol puin hei hi kan han ready to view me he kan hnung kan mu angena packaging po in ready vek to a product son channel zo ka hi te ma han har san deuh kan to wang hina khola hian kan delay deuh leka kan tum dan chon tun thalai hola lan si kan tum dan ani a ma se I minol puina kan in thei hi chu thale tang hi chuan nol puya hian han da chho chu kan tuma I tun thla hi chuan kan ti man kan ring ta chia lawani I thale tang hi chuan mar chang ate kan han deploy anga mart po selection kan nei tran to a I adu tur po khan du bel turin om pon ron sei na hun thaviau ni mai theya I khalai kha mart po selection kan nei to ti khan thale tang chon deploy vek kha kan tum tran ni athli tu tam tak te khan ni hei kan huang hian kan hnunga mi hi he and production hi athar turani a annoya phone number kan tarlan purin fela phone number a hianin abiak thei dona order kan du ni chuan amane na hian order thei don ni ti hakhan soile ni se ti chuan kan zona han lut le taila hey engtin nge tribal coffee hianin in coffee chin le in siam chu konga abik takin Mizoram boruak le khotlang din hun thlirin engtin nge kan tiang nun phung het le nungchang thataka siam na konga hian a tholok in tiam ti hian kan soeng ania climate tun lai chuan climate resilient te kan tia climate change te kan ngai poin ya keini po hian kan ril rual lian ber pol chu ni a chan chu kan climate hi a chiat chon keini industry te le atu te tan po hian effect ka hong lian ya chu chon humidity te kan tia a science ang zong phei chon soi thui luk lawila I thil hong tam tak kha nei ni chu ta chon coffee hi pakhat na chon sustainable crop ani ni chu hei jiot hemi enge agriculture is how phei chon coffee hi forest siam thatna na crop thaber ani anti hial ani a chan chu kan soi zau du leka chu coffee hi forest a chin ngai ani a chu wang chuan forest a chin nai ani a wang khan coffee ching tu tan chuan kha arama kha a chin na hun kha ati forest ati ngo ngai ni chu pakhat na chuan tha ni hetia thlai dang anga sam hun sam kha angai lawa ango pau le tha chu a that na ni a coffee hi chu wang chon most sustainable crop ani hial ani chu khatianga khan coffee hian climate change kan ti tuna ir miron zona ang deuh khan hemi climate change konga hian tam takin kong rawa su a holum lu tuk tur te venga a chan chu forest kha ati zau bel ani coffee chin nem pau le forest a zau bel don chu apoi mo ya chuan pakhat na le chuan coffee hi hemi climate resilience kan ti hemi climate ina a change sang hian I ama hian henge kan tiang I kholum lu tuk tur lo ti dai na te property nei tha ya chuan khatianga khanin kongrau tam taka su a le hemi tuna I achin na area sang kan ngei to hian humidity sana te le altitude sana te hian a thadu zual ngala hemi climate mishing ina om kan ti na pu chi chu wang chuan khatiang zong khan khalai huna forest lo ti thajel kha chuan kan environment kha ati thadon ti kha chiang reng me ni chu tiang zong kan
soi ni ani tak chu angai nom hle me e ba ka fin na Kailawn ani na la ya mishing te min ti finga Kailawn tharamin shoi tu poi motak ni a omzia chuan tu na khan coffee kha tlem lum de a chuan a tha ti na tu na kan chi na hi tle ma kholum de a po a tha theya mun dai lu tu khi tle min na khozok de hlek ti la ni he lang chu alai kha ani le engkong in nge Tribal Coffee here in tual chung coffee ching tu tele khotlang mi pui te a thlopa in tho puya chu ba ka ingtin nge Mizoram coffee industry ma sona angong nia kha zona thatak ne ke ni pon hei kan mission le vision statement kan lu thia langa kha kan mission vision statement ron thu tu ani viau maya a chan chu Tribal Coffee kan din chan hi farmer wang ani lo thei lo ka ti lo thei lo a chan chu kan zin na kan wa mu chu awanga farmer har san kan mu wanga din kan ni business awanga din kan ni lo ti hi ka soi chiang du khop maya a chan chu business awanga din ni se business thadeu do coffee product thadeu do kan shateu mai ma se chu ti ni lo ne tinge farmer production chain channel hi kan control thaya kan develop ang ti lai kan rilwa lian ber thin ni a chu tam tak chong kan la ti thei lo ma se chu ti ran kha kan mission ani tlat chu kan Tribal chu wang cha a brand name itself kan tianga hei a ming a brand ming reng po Tribal kan phu chan ani om je chu tribal tan ti nang ni tribal ram ti na ni ta chu wang chon khami ming ang jong pon kan mission a ron thut lut viau mai a chuan hemi coffee industry ma son na ko ngai chuan tam tak kong thui tam tak kan la nei ka ria a chan chu hei a sarkar ang jang pon soi lut ta hialila i a sarkar ang jong po hen min ngai poi mo hret chho chu angai viau do na a chan chu coffee hi ka soi to angin climate change kong ro tam tak su a sustainable crop alo ni na hial te pon en le hemi permanent tree an ni na hian amzia chu permanent crop an ni na omzia chu kum som chuang te coffee hi a thar thei ni kum som hi te po thar te po kan hrel ni en kol that phei chuan chuwang chuan hetia voi khat ram wa china thara ram wa suat le lamani lawa iwa chin to chuan kharam hnuai a khan kum som thum kha en kol that chuan a dam theya chuwang chuan a sustainable ni a cultivate tu tan po chuwang chuan khatiang zonga sarkar pon tlema min ngai poimo sak chho viau chu angai dona a chan chu kai ni rangot chuan hei thei patop kan an chuwa kai ni Tribal Coffee pon kan du ang chuan kan kal chak theilo a chan chu kan income te la te a kan population te kan ngai to in Mizoram kan la te nuai som pakhat vel error om chau kan nia khata khan kan customer te hi tam tak kan ni lo chan chu coffee in mi te kan target anga ya ta tak khan du ang chuan kan kal chak lawa du ang chuan farmer hi kan la pui tok theilo chu wang chuan a hreom hi kan ti em sta chuan a som na ni ta sela kan NGO te le sarkar tam tak te hetiang kong pui theina in nei ni pho chuan keini hi min pui sham mula keini min pui chuan farmer in pui ti kha ka sei tlang du a chan chu farm a topa chuan farmer hian market an khoi tak theilowa farmer chu farmer an ni na hian farming kha thatak ya an ti kha an ti mak mo nia chuan keini na marketing lam tiang khat kan tran ho hi angai viau in ka ria a sarkar in a policy lama min duan puya ease of doing business kan ti ang chi te keini ta na business ti dan all sam tu te min ngei tu pui hi angai hei keini po hnunga kan huang hian product kan nei thar do na a logistic ringa ta po kan han boi chho don viau ni en tinga kan semang ti te tuna kan nei ang zong han sengra la motor leina po kan nei le to si lawa khatiang ate en sem dan tur hi kan ngei to keima thlang hian scooty kan phur kwar le lau mai don ti hial te kan ngei to ni chulai chu kan har san kan soi kai ni chu khami industry development ma son zel na poimo ema wang khan chuan coffee industry hi nia thil tam tak tu angai oma a sensitive khoimo ni product anga laka siama hral le ringot lamani lawa I coffee into te hi I mi chik mi big hei mi changkang te po an kan ti them changkang thelo ang zong pon hei mi khir ani tla pui ni coffee into te hi a chan chu culture impact awang hian thing pui te po ni thawa du big kan nei thin hi thing pui po chu tiang che jong coffee hi culture impact awang hian I a sensitive awang hian uluk dawa farming production pot di ngaya uluk dawa production unit pot di ngaya chu ta chon machineries ringot po a thathayang berber kan momo tlat mai ni tuna kan cafe ringota kan soi zau do cho kan machine pakhat ringot po ku noi thum noi liman te lo ni ta ni kha mina zong tan chon han ti chau han ti har maya chu ta chon support kan mamo hem maya I funding hello pon mentorship ang zong pon enting kan kal zerang ti te tuna po private company ang kan han kal chawa compliances kan ti danina ti tura ti sang te ti ngai tam kan la hre toi lu tuk ke ni ang chuan chan chu Mizoram chu income tax te kan lo pe lo na re to a tax kan choi lo na re to a chuan enge EPF ti te medical allowance sang te lo khang khap kan bawa guidance kan mamo ti kan soi do chu ti anga
enge support kan mu thei phot ani chuan hei ai tha hian hei ai lian hian kan kal zel thei ti hi kan soi du ni iron soi kai ta sa tu na khanin sarkar lampang chang hian support in mu thaim sarkar lampang hian tun thlang hian support sarkar directive ang jong chuan kan la mu chia lova e keima ani shim po hian a thei sham hi chuan sarkar ngengin ikal lo sham ang uti hi ka tu ani a chan chu sarkar nge kan kal chuan kudoril ru kan pu palang ti ka hlau em pakhat ani chu kan team te po ka keima thleng pon ka in cherna ani ma se chu ti rual ma mo lo thei lo kan ni chan chu sarkar te lo chuan heng ram te reuh te hian kal ngei na om lo chu wang chuan support chu kan ma mo tun thlang chuan directive deuh chuan kan la mu chia lova ma se antenan raftar nuai atang te central scheme nuai atang te chuan ekle ma zong ang chi khol pakhat han leina lek ang te chu kan mu ve to tiang kha chu kan mu ve chu soi thenia chuan NEDDP program a soi lo thei lo i hemi NEDDP program hi Calcutta IIMCP ina abuai pu ani incubation center in chu ta tang chuan top 20 startup north east kan han miron thlang ve hlol me chu ta tang chuan tle ma zong fan te miron pe ve ta tang khan kan han ti ve le boka tu na kan product mu ang te pei kan han structure chho tana chu kan support mu chin chu nia in terms of state government ang zong hi chuan support hi kan lap mu lo ti ila kan strong sual thui lo mai thei chu tiang zong chuan min puina kan ngen ngal bok ni sa se ni tak chu ani le culture chung chang te po kan han soi kai ta sa hemi tual chung le bial pon a hian mizo coffee culture choi san le choi hemi a choi san na ko nga hian ti jok te ang tribal coffee hian eng chan vo nge in nei chan vo pon mo tak in nei in chem e chan vo poi mo tak kan nei a chan chu tea and coffee hi top beverage in the world ani ta ni khovel puma enge kan in number thil in chia kan in number ani ta tea and coffee hi chu wang chuan culture impact lian em ya a chan chu tea and coffee te lo hian ni leng hian mihring hun mang hi kan om lo ti la dikang chu engam zok chu mi tu pot kan invest chu ta chuan coffee hi aron trend chhauna le aron thang chhauna tur em chu mihring kan buai tial chu ta tak chuan mihring ina hei kan buai na kan thluak kha na zong energy kan mamo hi coffee tea hian a sustain zo to lo ni chu ta chuan coffee hi kan lulut chho tan ta a chan chu ti chuan caffeine content wang te ni ta ne then kha tam tak chuan a dauna polan omanga khalai kha chu lo da thata ila ase engpo chu ni se culture chu impact lian chhodon le ti hi chu kan mutlang rang ke ni po hian tu na tanga population hi nakina chuan thalai rol a chan ve vel hi chuan coffee mangin ni ti na coffee in theilo in nge ngai hi kan la thang chhodon kha lo theilo chu ta chuan quality tha in se i ti kha poi mo em ni engpo ni se a in lam ha kan dal thei don lo tu ma in a chan chu kan energy mamo te lo sang de la kan ni ti na kan tho kan thluak in na kan thok tiala khata tak khan kan bu nge kan tiang min ti chak tu tan kha kan mamo tiala chu ta chon quality tha pe ka kha kan ti mak mo ni chu he tu na kan brand thar po kan ngai poi em ni instant coffee tam tak oma brand tam tak in on lunch ma se chemical content tam lu tu pakhat na chuan chemical hi kan feed lut char ngot mai ni singa hian chu ke ni hi chon chemical free chu kan tingam lawa a lo thei lo in food chon package an claim jong ma se chemical claim thei ang ber man kan du chu ta kan bong te tu na kan man poi vegan free kan vegan kan ti ta ni vegan free te ka ti hen wi non veg free ka ti la de bang chu I chu ta chon kan bong te man po hi bong te ni lovin thaya tanga siam kan mangani chu a chan chu hei sa te kan hei that lo na te kan thriel te la ta khan healthy theng bera thil reng nai khati chau hi kan du em chu ta chon khalai kha kan soi jaw le boka I zo na khan kan lu chem ka thalo lai ta lut tu ra ngai bokela te ro chon chu mai ba ka chon hemi a licensing ting e a licensing ka cha khom mai fa sai thuin nge ting nge ti license fa sai license o kan nei FSSAI kan tia kha kan nei I fa sai license kum thum chung kan la nei tu na hen kan la nei ti khang kan renew ve zela fa sai license hi chuan fa sai na standard a siam sang ta hi compliance om ve I chemical man dan tur food process dan tur ti te hei tu na ringot po kan packaging unit le kan production unit kan da shan na ringot te fa sai dan ani kha tiang zong te kha I kan hei kan industrial pui te ka cha du cheu ti dei la I ke kan la perfect bi lo ke ni po ase chu ti ron ka cha du chu FSSAI nei sakliar ngot tu ni lo a noi khan dan le du na oma khami dan le dun kha kan customer ti ta na
thil hrisel kan provide theina nan siam ania kha englo dani na miron phuan na nil chi lawa kan production kha tha theyang ber kal se ti lamani wang khan ke ni pon theyang tok in kan zoma packing unit asangin kan da production in asangin kan da ti te khang sang jon packaging standard sang te lo oma chu tiang packaging chu man tu ni aluminium chu heta hian man tu ni a ti te polyethylene te heta hian man tu ti te kha te khami le GSM sang te oma kha chu soi zau don la chon tam lu tu ka ma se ka soi du ber chu FSAI kan register khan dan le dun tam tak om sa le thai da san tu ti te khang zong kha dan le dun a kha theng tham in zom tlang ila ke ni pon tribal ani ang pon zom sam kan tu ma chu kan ti ve dan niอันนี้แหละตัวนักหัวเทจินะส่วนมิโซรัมไม่บากับมิโซรัมปนละมาที่อินทอนชัวกันเนี่ยข้าอินดูขอบเอ็มอีจันเราเตะให้อมเวทเอ็มกัน marketing อังจวนตัวไหนที่จวนกันละโจมตกเยอะอ่ะอีละเกี่ยมานี่พอยังกันdemand and supply chain กันติดทีน่ะให้อามิโซอังจวนอาว่าเป็ดตู้เลยเราต้องตู้ลำอีอาคาไอ้บุกตกยังไงเวเอ็มเสียมเจ้าหรือวัดลำอาคาต้องตู้ลำมินะเราต้องเสียนเราจวนอมเสียมเราว่าจุดที่รอเลยต้องตู้ลำมินะอามาโมเจ้าอาคากันเสียมเฮเลยสิเราจวนอมเสียมเลยเราว่าข้าไล่ตักข้าเกี่ยนี่ปน balance out ที่กัน balance หันทีละโดยสับตรงกระดอนมั่งเลยทีน่ะหันบุกตกกับที่กันตุ้มเวเท่าว่าจุดตาจวนเนี่ยตัวนารีที่จวนเกี่ยมานี่ productionอินากันเทตอกกันเสียมชวดเทตอกมังเฮียนมาร์เก็ตที่กันว่าเทคเกลเวทินกันว่าซงเวทินนั่นเองจุดที่นี่เราว่ากันตีวักจวนซัพพลายค่ะให้ไล่อันมาหมดตัวเตลำกันซัพพลายนี่เลยเราจวนอีเกี่ยมานี่ค่ะกันคอมพานีอย่างซงขันบัวเผานั่นเองที่ตั้มตะขังของเทวังขันขลายค่ะจุกันคอนโทรลเวทินก็ไม่อันนี้แหละเฮ้ยนั่งมามิโซรัมบีกับเห็นที่ไทยละมิโซรัมกาแฟเราลู่เละกุดเทียมนะโพลันนาตานเฮียนินtribal coffee in ทอเขาในดังลำบีกโมหันทอดุนปุยโมหันกัลปุยตัวเตะสวยตัวอินไหนกันยังอ่ะแต่จีน่าพวกกันเราสวยตัวดูไบลำปังเตะโปค่ะข้าเตะโปค่ะมีทั้งสวยฟีสักเลยละเตะรอเนี่ยให้สังนี่สมนี่ปัจจุบันดูไบเอ็กซ์โป2020ค่ะสังนี่สมนี่ประคัด sorry สังนี่สมนี่ประคัดคันดูไบเอ็กซ์โป2020กันตีจอกค่ะค่ะ international ปุ่มอิน่ามาลากนานี่อ่ะจุดตาจนวันในคลักตะกินอินเดียรำจังสตาร์ทอัพชาปักกัวทั้งตูรินอันนั้นตีอ่ะเน็ตฟีทูอินจุดตาจนทันกันรอนดีเวลแล้วไม่อ่ะจุดตาจนมิโซรัมไอโอแต่ปนกันหันกาลาดูไบเอ็กซ์พอร์ตจนอะไรให้กันนินช่วงเวะแต่อังตกกินพรินซ์มาแต่ presentation แต่กันหันเปียขตาขันกาแฟมิโซรัมนะกาแฟคัลเจอร์กันเราคัลปุยดันแต่กันหัน present นะแต่อังคันทิลตั้มตะค่ะกันหันตีอ่ะresult จูเลียนตักอินรอนหลังเรามาเสข้างดูไบกลางมิโซรัมมิงหลังกันหัน present หมดเตมิโซรัมปนเราละเชียดเราเนตขัดเตียกันหัน present นะวังมิโซรัมปนอันรอนเชียดผ่านเนตข้างจงจะขาดลุยกันเชียร์กันนี่จวนวังจนขัดเตียงจงจะขันpresentation แต่กันหันในฟ้าตัวจวนนี่กลุ่มตบsorryตุนกลุ่มตีร์ขันMarch หาขันเกเรลาเฮียนnational food conclave ที่ออกมาอินเดียรำปุ่มมินะอควายฮอตจุดเกเรลาเนี่ยเข่งอ่ะจุดตาพอจนวันนี้ทักตะกิน tribal ค่ะ delegates อ่ะส่งกันนี่อ่ะจุดตาจน speech step กันจุด PVA มิโซรัมเนี่ย coffee อักลปุยดานเต farmer กันถอปุยดานเตล้วนที่นี่จวนฉันจุล้วนที่จุเคมี tribal นะค่ะอันถกชาติน่ามาอิน farmer กันว่า impact นะคะเราปุยอันที่อ่ะข้าเกี่ยปนกับเราปุยกันที่น่าให้entrepreneur นี่นะฉันนี่เห็นกระเสีย impact กันวันไหนนั่งไล่ตะขาป่วยหมดเรียวเห็นกระเสียจุไลจุเตียงอาจจะปอจงกันแต่ละเตียงหันทิลตั้มตั้งตักเตนาวอาจจะปอกันเตนซาอาเลียนอาเตนาวขาดเล่มาหลังสาเดียวเลียนทำเดียวจุกเกษตรขัดเตียอีเวนต์เลียนตักกันหันถอปุยไม่บากอาคารให้ถอปุยนัชตักกันนั่นเนี่ย Facebook เมตากันใช่ไหมก็มีเจ้าจวนเมตา Facebook แต่กันเตีย Facebook เมตาแต่กันเตียให้เน็ตให้เล่ Impulse NGO กันเตียจุสิลองเบสันเนี่ยจุงแต่เนี่ยนะจังกบจวนให้ documentary film มีรอนเสียมสักจุin North East startup อันทัศวลอันทันนะคะdocumentary film มีรอนเสียมสักเขาตักคบไม่อันนี้ปะอันบวยปุยนะซาฟิลตาแต่กันสุนนะซาตาคันเทปตบมีรอนชัวปุยอันนี้วางให้ publication ชัดตักกันเห็นในไทยแกนี่ tribal จุกันล้อมคบไม่ตีข้ากันสวยเบลดูสักอันนี้
ให้กันตีนั่นแต่พออะไรเนาะมาหุ่นตบกันเล่าไหนตัวไม่ไงส่วนอัตบกันขานั่นเฮียนให้จอนปากที่เรามามิโซรัม coffee industry ที่มาสอนนั่นแหละที่มาสอนน่า tribal coffee in มาหลับตัวเรื่องหมออินมาชอบช่างอินรวมมันนะให้พอฮีกันหุ่นกันมองแต่พอฮีเดต้าชุดเราสู้รวมมันนั่นดังอินกันอินเนี่ยสู้กันหุ่นตบนั่งกันขานั่งกันมั่งไม่โดนไม่เต็มที่จงเห็นกันสวยงา tribal coffee ฮี coffee หรือว่าที่กันมาหลักในตัวนี่แหละปะที่เห็นกันสวยงาTribal Coffee ที่ตัวนั้นเห็น Tribal Food Pro Private Limited ตีอินกันออกมานี่อาจารย์จู Food Pro กันตีนะอาจารย์จู Food Processing Private Limited ตีนั่นลำตัวอินกันด่าไม่อะจุดต่างส่วน Tribal ฮี Coffee ฮีจุกันมาลากนำมาสับเบอร์อ่างกันนินง่ายจุดที่รวนครบกันไงสักวักเรามีนักการเชียดวักเราชัดตักฮีเอาออกมานี่จุดกัน explore เมกะ antenna black pepper แต่พอตัวนั้น research กันนี่เมกะนี่black pepper แต่พอสรการังจอยไงสักเราเมย์จุดที่รัวลินดีมานะสังเฮ้ยสินี่ restaurant ตินะ hotel ตินะ black pepper แต่เราเนี่ยเสียมเทลจุงอังจงแต่พอจวนที่ตั้มตักที่กันไงตัวชัวกันตุ่มเบรจู farmer แต่นะ market linkage ฉันเนี่ยเราเนี่ยลายเองกันตีเวทยังตีลายที่ tribal จวนกันตุ่มนี่จุดต่างจวนกาแฟอังจงค่ะอีรอนจวนนั่นจุดนี้เท่ามาเสกันตุ่มรามาค่ะการอนลูดแล้วกันนี่จูขลายค่ะกาแฟอังจงปนตูนที่กันดูตอกเรานักกินอาจวนเองready to drink stop อังตัวปนเสียมกันละตัวมันนี่เอ็นตินันอินไม่เทจวนอัดเช่นเอาไปจวนให้มีเองค่ะกันติ medical tablet อังจงที่เป็นกันละติดไทยนี่อาจารย์จู medical ที่อินเอ็นจวนอมน่าดำโดยจงกาแฟนอมเวกจวน paracetamol จงกาแฟนอมเวกข้างจงคันมาหลักไทยนี่แต่ปกันเลยจูวางจวน medical อังจงเต ready to drink เตข้างตั้มตะขับ product ที่กันละ explore นะสะดวกมาเสสุดท้ายจงเกี่ยมานี่เจ้าเห็นกันเทโลมิเทียมกันมาโม support กันมาโมนะสะดอนจุดหวังจนเฮ้ยมิโซรัมมาโซนอังจงมินไงสักละอาศัยมิน support เฮ้ยกันซ้อมเจ้าว่าอาสรการังปนมีมาลังปนขลายค่ะกันที่เขาเช่าเจ้าละงะกาแฟฮีไอเลียนกันแข่งไทยนี่เฮ้ยมีอินริงดละมันนี่เราดำโดยอังอินกันมังนัสลุตุตัวน่ะปาราสตามอลจงอมเวกาโม่จุดหวังจนขัดยังจงคันมาละชาวิละจวนขายกาแฟอินดัสทรีฮีเฮมีอัพเบเวอเรจอังริงดอินตัวอังริงดเหล่าเฮียทิลตั้มตักกันติดเฮียสุดท้ายจงกาแฟฟ้ามาเราตานเฮียอันทาร์ชัวมันที่อมโดนเจ้าวันนี้ตัวไหนที่จนนี่นั่นตะการจนอะไรอมเชี่ยเราอังกันชาไทยอาจารย์จนอินตัวริงดที่จนมาร์เก็ตลิมิตลุตุมีปุ๋ยกันเคลมสีสุดท้ายตักจนดังโปรดักต์ดังทราจกกันไงตัวชาวเซลค่ะอังไงอันนี้ตีกันนี่เอกนิคมนั่นแต่พอไงเนาะมาเราปุ๋ยก็ที่อินหัดถอนนั่นแต่ตัวเดชันกันราชวานินกันเลเซลตัวเราดูสังเบอร์กันหลานเซว่าคุณชอบตักมินเปียกวางกันโลไหมเกนี่พอกันโลไหม